Mirang te sul nu bung som pathumna Ziaktu jasi Pachuau chuti angalo ni ta ka chuan doro ta chuan khothar kai arot ta chu ka vasan lak ma nge ya khothar kai tum chuan anin buat sai ta chu mai ani classic boruak chu avot vin tu maya zan lama phe chuan avot le zuala kholaya om tual me an chema an ai khom lai thin ni arilo em awangin zan lama po an mu ma thin hle a tlangwal nularim po an leng rei ngai me ulo chala po tlang pui khuwa chuan atlang nel ve to viu maya vom lian ate thangsela ta thian honen chuan anin kop deuh chota sai ka pila in chala chu alo sai sik deuh emoni a u vom lian chuan choina a fiam zau reng mai zan khat chu mual venga mi thafanu lal lian ite ina chala te ho chuan lenga tlangwal dang pon leng ve nual hlom nge a ti rang an soi ho nak hloma chu ti lai chuan lal lian i pa chu chim chu alo honga e khai vom lian ate ni mo nang ni pasal tha a du manga te pa fa ramwakin sekai ramlama sekiu thoman ria e anti kha khulaya anom zongin zuksi tui khu an tlan ve tina ni maya a chan chi phian in karing a hanti a vom lian a chuan siala ki rul hi chuan anu a omani du viawa tumpang lam chi ho hi an kiu du bik ni in kapa in min hril to nge sin alo ti vata thangsela chuan ke sechal tak aki bera bak loi thei an tiang chin te hi chu sai ai ma in ka chak zok ania tumpang chal aki le aki in kara papathum an thu thei ti tur sum huna hantar vu mai chu ina ti ro pui e malom a hantia kap zon na chuan lompa ke ni thian dun hi zong in du thu kan sam kum tlon don ani mele alo ti zawa an nui dar loma leng hon ar alo khuang ta al ala lal lian in leng te point trin zai an rel ve ta nge a tu man hu fual bik om chuang lovin an trin tlang di la zolbuk lampan chuan an in zui thladam dama chala chuan sekai ram lamaram chu chu achak ril ru hle maya ma se ramchin engma ala riat chian lo awangin ama mai chuan a hu phur deuh si a vom lian ale thangsela te hi som mai turem ni o ti in kalpa chuan ain ngai tu rawa reilo te a zolbuk an thlenga an thian te chu an lo mu deuh vek to a an ni point thom dim takin an mun na tur an pha soka ngoi rengin an mu ve ta a atu ka chuan chala chu jing taka athowa in lampan chuan a ho ngal nala asilai te chula in savom riak a han noya akua te chu a hol fai sawa chuti lai chuan vom lian a kha aron lang hlol maya chala chuan e khai lo leng ro eng thil nge ni ta ti in alo chhon soka vom lian a chuan kha silai te hol fai tak mial chu le ram choi tum deuem ni tukin khan thu enge mo soi pui cha katuma ma se ilo ho man dai sia karon kal taringot mayani hi I englawonia thangse latenen sekai ram lamaram chu kan tum dewa local ve du takin ka hanti de umole a hanti a chala chuan I han soita ka chuan ke point kalo ngai tu ameka ma se ram chin engma kalar heve boxi lo nen mani mai chuan kalo ti dewa in pe tak te ani chuan kan chuak ho don nia atia tap chal lama lo thungoi ve reng ram ku ngi po chuan ni evoma in thian pa hi ram chin sil riat pa in han hroi ve mo te u alo ti ve zawa chala chuan ani leng tik nge kan chuanga ti in vom lian chu a han zota vom lian chuan ro kholna danga om lo chuan naktip khi kan tin zon deuh chu ania zan lama zolbu ka kan soi thale don nia ani le khonge choi po hun to e atia a tho chuak nga la ram ku ngi chuan cho e ve ngal mai turin asom ngil na ma se vom lian chuan alo hniala an in lampan chuan a chuak ta nga la chala te chung po in tuk thuan chu an buat sai zui ve ngal mola ram chua an tum ni chu alo her chuak ta nge a zan sari fainen sekai ram lam chu an pan wanga chon hera sekai ram chu an luta
an phur ngatin vaibel an pakhutal talhloma riabuk turte an sual zui ngal zunga vomlian ale chala chuan tumpang chet na hnu ma vel chu an thli thlai masa a nitlak don suara atuk lama chui zui atan ti in an khek tari a atuk zinga leilung aron lan chuan anin siam soka tumpang chal chuan na khan lam nia an hriat chu an panta a akhan berzona chuan vomlian chu atanga chalura le thangsela te pahni in mu pharangin an kar che a kap zona le midang te erawh chuan buk lama tangin silai ri an lo ngai chang ve reng thunga tuibur muam da hun om vela chuan thelei le sawa andar haka chuti rual chuan chala te po in ral ringin an silai an mer nget sau boka tumpang chal ke chumbut mai aki bera bak loi thei tur chu aron suak taruo mai le achal tok le ti hriat tak main aki le aki inkara chuan chimbal azam kul ru ni mai hian alanga achevel reng chu afim khur ti hriat tak main apen zong chuan hlau om le om lo thi thlain a hoi kul le zuk thina sarang hetiang chin meu hi chuan veng tu an nei du viu thin an lo ti po hi amak lem lo ve ala hlat dewa wangin vomlian chuan thom dim takin ave na ya a hnai thokat le towa tumpang chal chuan ama bom tu thomit chai chu nokian tumin a thlebuk buk maya vomlian chuan chon puartia fa thing be chan chungin tumpang chal dama tak ka tumin asilai chu ahmet puak ta dura tumpang chal chuan alu alo herlai ani khera atikol tok chavin a hliam tamaya phi dur chungin tumpang chuan vomlian chu aron phin ta thut maya achan na bula tanga patling hlam ni vel dora chuan a phin lenga vomlian chuan atan thider a himber ti hria in a thider taringota tumpang chalkol in rosa chuan leya phiata a in rosana samaya vomlian chu chelo chang lovin tumpang chal irfual duai hnuaya chuan a arpui mitman dira tumpang chal chuan aki apirkan antum thin takna aki ber komlu ta wangin a hlo chama vomlian chu a chocolate top thina thovir map chu a en ran ringot maya chuti ruala tumpang chil thli thakpui kan ang rima tor hreom chu atur chuaka atho a ip fana tumpang chal in rosa chuan a han chocolate le lop thina tumpang chal chuan vomlian chu thikal sanin akal san tange nge a ngopui chung lam pan chuan apen facebook buka van nei thlak takin vomlian a hian hliam soi tham em anei lo hlawa tumpang in a phin na lama a hnung zang a so na dewa chu bak chu in soisel na em anei ran lo chala chuan thin urril rutak chungin tumpang chal chu azui ruta a phulro rop hungkhat atlo chana ave nai zela patling hlamsom or ave hnu in athom hria in tumpang chal chu a hoi kual vuta chu rem changa chu in chala chuan tumpang chal dama tak mai chuan akap tadur maya tumpang chal chu leya a op rupa a khur chura a ke aleng uya a chatlatani chuta tumpang chunga chuan akele lam ngat chungin hladawa cham tawang wanga thangsela le vomlian po anron thleng thuaya tumpang chal chu an han bel chianga alian an ti hle maya akibera po bakloi thei khopa moi hi ani nakina chuan buk ngak tura anti an thian te po anron lang thuaya tumpang sa chu an chana a hringa hon chu hupur om khopa thahnem ani awangin zan khat rep an rela se sa chu sang hro pui nan chana me pui chepin an urtluk maya se thau far chuan a hnuaya mei al chu a far zit le pu thina an sarep vil chu khuan masa thleng dor an men pha nge ani chumi zan chuan buk ngak tura an hruai tlangwal pakhat rilian chu a irfiak ak renga chalangaya thalo hle ani an se sa ur rim hui chum te po chu sapui zia rang hialin amitla a ngai thalo farhanin mutzayan rela chala erawh chu thin thi in amu meu lo
khovar dona ruaya tle malo ching seka chuta chuan mumang mak takaneya amanga chuan riliana chuan ring ru thlem hnup le ril tla hnuang hian asesarep chu phurin nungalo dola a hmel la chu adang bui maya an sarep te chu athi khon chuan achar khon uai mayani eng thome mo hian amumang ramata chu akai harhlol maya an ria buk sarep na pia sakei zuang phezau chu chala chuan awa mu man vuaya thom dim takin a tho thema buk ko ta chuan avading tawang mai le aom na tanga hlalote a chuan keipui lian zet mai hi abok veruna mit khap lek lo hian chala chu a thlir vunga chala po chuan ama thlir tu keipui mit de thiang rial mai chu a mu mai bi khau lo ma se chu keipui chuan aron be masa te ani ngot lo chuan che tho ma sak chu atum hau lova heng sakei te hi ana zonga ti hlum chu adu lovani sapui chuan ron be tu ma alan tak lova chuan buk chunga alu san le tange a amun main riliana mun nalam chu a han en rama ani riliana la chu alo mutui hle mai si challu ra chu anui suka ngai tha faranin amu vele ta a mutpa chuan amu mang thalo tak chu angai tu zui newa riliana chunga hian eng thile motak thleng do na hriat na anei tlat pekani chu ama poin makati view maya thian te chunga thil thalo thleng tur anga han suang tu tak chiam mai chu om lo po ati in aril ru po en thiam lo view rengani leilunga lan rualin athova tuichoi turin akal nga la atui choi kir lam chuan an buk chak toi to kung phena sapui rol tak sairal antiang maya lian chu a han hmuwa chala chuan ngoi rengina kalsana he sapui hian an chevel a en thlaru reng ni in a hretatlat mai an sare pa be seinge an mani zawk chu an ria bu ka thlen chuan a thian te po an lo tho to a then khatin rong an lo bol me ka a thenin an sare phurna tur bom rang an lo ta mol boka riliana po chu a thian te bula chuan a ti mol renga a chezia danglam na engma mu tur aom heklo chala po chuan kangai bel mai ni lek don hi mo atiril ruhman hialani riliana ti mol lai chu tho thurin a thian te hnen a chuan kapumanuam lo riau mai kan in thir lok te ang ti pain an buk thlang lam chu apan zui nga la chala poin ngai that lo na em nei chuang lovin alo en liam ve maya ma se ar in di chen po ani om lo ve riliana han tre ri deuh thot thom an hriat chuan an phok ngal ru a chala phei chuan ngai that lo ruk na riau alo nei sa to bok nen eng khosoi set lovin silai nen chuan aliam thangal puata midang po chuan an ron zui ve ngal zata riliana chu sakei se ti hriat reng hian ring ru thlem hnu pin alo thal der to a an thom hria in sapui po alo in sa seng man ni ngei turani ngoi rengin an thian pa ruang chuan en tloka an thina urhlom hle maya sapui nu chu chui zui ngal mayan ril ruka tlangwal pahni chu riliana ruang lo ompui turin an hnut si a midang zong chuan sapui nu chu an chui zui ta nga la thui po an la chui om love thang buk phe na tang hian keipui chuan aron rum khum ta chewa tlangwal then khat chu an ding ngal chota ma se chala le vom liana erawh chuan keipui om na lam chu an pan hnai zel thunga thok le khata keipui lian zet mai hi atom na tang chuan aron zuang chuak thura amaron pan tu pasal tha pahni te nen chuan anin ma chhon taran mai le room chur chungin abok phek duaya amei chu hnung lama atiko ngo boka keipuin ron zuan atum lai tak chuan chala le vom lian a silai chu apuak rual thota keipui chu hnung lama aleng dora athori bora reilo te a azal zui tariai riaya riliana ruang chu buk lama an zon chowa an sila hain an ngoi ngiai loma ahma loka an hlim veinen chuan tuna erawh an ril ru angui nguai lomai sarep phur turan nga si keipui ruang le an thian pa ruang nen chuan han in phur hong theizia ni heklo le zual ko turin an in tir tangot mayani khothim ma hretin tlangwal thahnem tak mai chu wal upa deng ria hovin an lo thleng rup maya
ti chuan riliana ruang le keipui ruang chu an zawna then khatin sarep chu an phurpui boka ngoi rengin an inzui hota thliaya riliana ruang chu khualu pui lovin daya chuan an phum ngala ti chuan khochung lampanin an inzui lu dia chalate tan po mani in lam han pan masak ngot chu ti chi ni hek lo le riliana te in lam chu an pan masata nge a mi pon lo tam hle maya lal le upa te po an lo kim khop mai riliana chung te chu an lo trap roi hloma chala te tan chuan aza thlak pia lama a hreom du nge yang le vom liana chuan an thian pa sakei na se dan chan chin chu in thiam lo tak chungin a han soya riliana pa chuan khaile kan pasal tha te ram chuak hril hain kan siam do na lom le ka fa pathina hian tu ma ka dem lo chewa ril rudam taka om turin ka du chewani khuanun kan chunga thleng tura aruat miu si chuan tunga lo dang thei omang ni in thiam lo du reng su ti in vom liana te chu a han thlamuana vom liana te ho po chu an ril ru adam huai mai chumi zan chuan kho har ina an tlai var talo lo a chala chuan atum pang ka lu chu riliana pa hne na pek a han tuma ma se riliana pa chuan alo remti ozo lo maya hetiang khopatum pang chal le ki tha hi chu ka le mai tur awang tong akap tu ngei ni chang tur alom in pek chi po vani su chala iril ru chu ka hrialom in thiam lo pakhat ma a om lo ka ti to kha ril rudam takin om ro ti in alo hnial tlat maya chala po in ti ngai na vak hek lo le in lampanin akir vele tange a heti lai hian lal khon bol upa thangki ma chuan khuang choi atuma nula le tlangwal rual chu sathing zar turin an som khoma tlang pui khonula le tlangwal rual te chu thangki ma khuang choi na tur sathing zar tur chuan kot chua anin nga khom tur maya then khat fiam thu ne na an lo rik bor lain then khat ve thunge ro chu mi hriat hlau ni om hrimin an lo phun vei sapa ni an tan chuan kut ni wang thla te hi anga hlel omin akum khothua an soile sep thin kha ani ve renga leilunga thiangin atui hul to boka chumini chu hlim takin an mangrala atuka chuan zu pui tur bu an deng le mupa chumi zan chu sumdeng zu in zan an ti a zana chuan nula le tlangwal chong chen tur chu an lo lu zuta in khatin an om hmur tamaya mipa an thua an ma chia mei chia chumi om zia chu mipa kapkara mei chia an thu zel ti na ni hei hi ngai an ti thin chumi zan chuan khokhat tlangwal tlom ngai ber chu valupa in no puya hlan thina hetiang huna hi chuan lalemo khuang choi tu pa emaw khan thu anei to thin lo valupa deng ria chuan zanin hian kan khotlang wal jinga tlom ngai ber hnena tlom ngai no pui ka hlan don ani ti in nula le tlangwal ma chuan thu a han soi ma sate te a chuta ama bok chuan ole tuna vom liana kha aom chuan loading chuak sela a tha nge a han ti zui le ngala ma se vom liana chu alo tel ve hau lo chu ni in tu fa ho chuan an han zong ru zaka ato pa chuan veng tlabira mei thai nu deng khu mi te ina aleng lai chu an ron kai chho taringot maya deng ria chuan seki khat luo hian zu chu a han thala chumi chuan vom liana chu atok ta a ani vom liana la chuan ka phulo ve ke aya dong oman tamalom ti ina lo tang sa soi te a ma se midangin an ngai chang thup ti a mu chuan in thlahung tak chungin zu chu tle ma han tem hleka chumi hnuwa valu panhena chuan ano chu apekir le ta hala chumi hnuwa zong haileng novin zu chu an sem kul ta a nula le tlangwal hian rui khopin zu an in ngai lova a minglek tak chavin an in zawk thin tuna chuan an sathing zar po chu aro hle to a ti chuan khuang choi chu an tran ta a nula le tlangwalin thingan phura pa ho lungleng in khuang choi dan tur an rel mup boka a khotlang in an phu samur murmaya nula le tlangwal thingphur hrainan sial pakhat an tala lim takin hunan manga zana chuan le
thangki mateina chuan nula le tlangwal te chu inkar thlak chuat hian chak le thlang lama an thutlara an in eptur maya khuang choi thlawang lai tak mai ani a thla chu a eng no porui maya zolbu ka an khuang puida zuk pui vun kaimar nge mai chu an kho parol thrafaran mai zai hanga chuan thiam tak mai in a han benga sekitum tu le hlaril tu nen alaya an oma lasak pa chuan an soi dup mai ani kan lai chuata pallang in tlare in lungdu buanang in pomemo in chongchin in par kan tlan in sianga arang kan ngamta ti in bulan hantrana zanare tula tu fa hovin zu an semreng boka an rui tran ta viu mai an zai thiam tu le moti mai tur hi anile ta ngala men po an meng tha phal to meu lo an mai mit sing dier hloma an bulami tenen chuan in ho hau si lovin an in mel ral thina nuaman ti zia hi soifia thiam chi rual po anilo khowar nai lama nula ho chu tlangwalin an choi ve thunga an in thla kual zela mi pakhatin angai choi non le thei anilo la un le kulmut pui an sak nin china chuan nula le tlangwal in mangai na lampang hla an save ta thunga chaklama mi le thanglama mi chu banin an in zap ton su maya dardo na hongin mi haivu ke zawk pui le choi lai siali chui thangwala lunglom na aza te mai zong athang thamlo tuna erawh chung vakol len zokin o len moi thangwalam zir ke mani nei chong run lum tu chu ke mani chalngeng rau thlasiali kan oi na run hi kan langai don mange khuare yan an hanti chhotrana wallung leng zual then khat phei chuan in sum har an ti a an mit tu an khap per sok to mai thin nula tela chu dar do na hongin alo hai vuak to awangin meng phal reng hi an om to silo nula zai thiam onem dam rai mai le wal of on vung hlur mai kara khuang pui le sekiri in chhon buk mai chu alo ngaithlatu kum upalam deu to te tan chuan tuar a harin manlai an tiruvong vong to mai ani atu ka chuan sechal mai tuak le sepui le vokpa an tala tin khuang hlang an phana se chun ni tlai lama lalmuala khuang hlang chu an choya achunga chuan thangki manu pui fanau te baka atu te an chuanga belte arte silai le sialte an vora silai aya hian thingfak sial aya hruizen an vor thin khuang hlang khan zon fung pali aneya khata khan upa hovin an choya an virvel puya an virvel lai chuan an thil ken kha an vora an in chu lui maya tlangwal hovin silai le sial chu chan an tumru theva an in chu an ho dur thin ani thangki ma chuan a khuang choi chu sedo in atlip le a vokpa in selua loka tuna chuan thangchhuah pa zo pa alo ni to a tukver adu anga zawin a hong theya bazar po asiam thei to a vanlung po anei thei bok athi huna po la po in za takin alo hmuak anga pielra la fai hotin anlo chom to don ani zan khachu zolbu ka anti ti mam lain an khot hir deng ru ma chu aron teklut ve no maya valupa deng ria chuan lo chiau au vatin khai thanipa nang meuron teilu ve khia chuni tiro hetilama hin lo thu ve ta che alo ti soka deng ru ma chuan meilum bula thut mun rem pa in ngoi te u kan then om sai ka khuwa chung te tlo in kazina katia an pasal tha te ti ka hriat danin an khoram chunga sai chal lian pui ngo tha deuh kol em hi aomani oma tu mai nan kap ngam lo ani ome latak takatang te chuan an kap thina ma se asa huat lai taka an kap fu ngam si lova akol ziala chu luite dunga mi kal velin thil chuan nana thuk an siam a mu te hi apai dar vek zela mishing rima hriat te hian a khek ruaya atlan vel thura lele lung thil te hi apai dar chum thina aom na la chu ason du mi lova
atlat na chen phul to a om deuh ber thin an khomi pui te po an ral muang lo viu ani omasin an lalpa poin angai mo hle ni ome ti in thu beng verzet mai chu a han soya chu thu chuan chala te thian ho beng chu a verzar mai le zana po chuan mu hil theilovin an ngai tu angut ngut hloma sai ka khu avazin chu an chak kher mai atuk zinga chala chu vom lian ate ina chuan a han chuang ka ya vom lian an alo mu vele e chala lo leng ro khai voin lam te enge thoi tum dewa alo ti a chala chuan engdang ni lo ve nizan kan thir deng pa thu soi khan miti mu hil theitlat lo lo male sai ka khu a chuan kan vazin mai don em niang kan ti deuh mai mai ania a han ti a vom lian a po chuan ke point kalo ngai tu aril ru deuh renga sin min ron som ta hlau chu ti zia e nak tu ka chuang ngal mai la midang tu nge kan som bel don ni a han ti a chala chuan thangsel ta thian dun le valu pa deng ri kha somila kalo ti ril ru dewa a han ti chuan vom lian a po chuan a tha khopang chu ani le voin chu in buat sai nan mangila nak tu jing kho war rola chu kan tum don nia ati a chala chuan ti dai la sai ka khu hi niang zat kal nge mo ani le ikal to reng rengem ti ina han zot le a vom lian a chuan voi khat chu ka pa nen kan kal to take ni khat le cho ma kal vel chu ani ta ve ang an lalpa po fel khopasin fanula chu a han nei mel tha em mai le nga la kan vakal tarau rau ni chuan ran ngau kan zong pang chu mole om ze nei fe hian a han ti a chala chuan nui suka vom lian a hna chuan ani le nangin kudeng ria chu lo som ta la ke in thangsel ta thian tun ka lo som ve bokange ati a vom lian a po chuan ni e ka lo hrilange ati a chala po chu an in lampanin a hole ta thuaya thangsel ta thian tunin chala thu soyan han hriat meu chuan an phurutuk om ngai na helo chu an zasek to mai chala chuan enge mo in hriata chu ti taka in han phur tak chiam chuni nui chung hian a han ti a thangsel chuan kan thlen hunai hrave mai do na lom le ke ni ai ma in nuamila ti zong nge yang a han ti a an thian dun chuan an in ena an nui dun haka tuk chuan an ei la in chala chuan anu hnena chuan sai ka khu akal an tum thu chu a han soya anu chuan taya sai hi chu hlau om dewan nia phim khur hle ang cheu ti ina han hrila chala po chuan thei to pin kan va phim khurange eng em kan tilong chu mo a han ti a chumi ni chuan an man ruwa te chu an tuai hnum sau sawa silai mu le a hlo te chu an buai pui ni leng thaka valu pa deng ria chuan sai ka kholal pa fel zia le an khotlang nom zia te chu a han soya chu ta thangsela chuan udeng chu ti takanu mi ti te chuan nga tingai pe mai lo ni a lo ti khau maya deng ria chuan ele kan khuani heklo a lo ti the na an nui dar hloma atu ka chuan deng ria hovin bu fai zan sari riak tur theu phur chungin sai ka kholam pan chuan anin zui chuak ta nge a nitlavan vuaya ankal hnu in tlai thim dona korte kamari abu kan suala atuk fere san hun om vela sai ka khua chu an thleng ta hlola lalin lampan chuan anin zui chho nak hloma chutia pasal tharual ron in zui ta dia mai chu an lo mudu hlom viau maya kot kai le leika atang te in an lo thlir trai hloma thangsela te thian dun phei chuan nuaman tiru ngal kher mai hoipir deuwa chung hian an han kal vela chala chuan a thian te om dan chu alo mit sir ru renga anuya zaru kher mai sai ka kholal in chu alo lian viu maya lalmual po chu han chai vel na na it om farhanin azaw hle mai boka chala chu han hoi vel thina a chan po riat si lo hian alung chu aleng ruveng venga lalin chunga chuan anin zui lu dia hloma leika puya chuan sai ka kholal fanu mel thazet mai ngur than pari chuan puan alo ta dap maya thangsela ta thian dun chu anin kheu ru zawa lal fanu chuan thlir ngoi mai ani ngur than pari zong a mel thangiang mai renga khohla tak atang te in lal fa paten an ron rim fo thina ma se ngur than pari hian amidu zong alatong lo ani che kaniang chu
tun thleng hian alanula tarenga anu le pa la in khuan di ma pasal nei mai tur chuan an lo ui ru ve bok nen sai ka khotlang mo in ala leng tari zong ani bere chutia lal in chunga adeng ria te ho ron in zuilu ta dia chu lal upamin zakunga chuan makti om deuh tak chung hian kha tu tenge in nia in va hlo om khep khup ve alo ti bula deng ria chuan lalpa tlang pui khuwa tanga local kan ni e khwal thu thanga kan lo hriat danin irama hian sai atam hle a tun lai tak phe hi chuan sai chal kol deuh mai om ni omin an soya ala omemo chu beitumaron kal kan ni bere ti in an kal chan te chu a han soi zunga sai ka khulal pa hado phunga chuan om te reng mai akap tur hi chuan an ron kal fowa ma se an kap thangam lo ani akol em maya angola chu a thahle a ral khata tang poina warfu mai ni in an soi thina sin kabang lai moi tu atan kai ru hle thina ma se kan pasal tha te hian ti hlum thei heklovi in ti hlum thei phot chuan a ngau chu in changdon nia a hantia deng ria chuan lalpa sai ngau chu kan be sei berani lova hetia sai sual wanga nu naw an thaba reng tur hi kan ngai ngam ngang lo ani e kan lo ti hlum thei ta ani poin a ngau chu nang ma ngei ni changdon nia a hantia do phunga chu alom ru hle maya nui vur chung hian ngur than pari puan ta lai chu a han kova chemte ron kal lok ta che hei kan kho then om pasal tha te an lo thleng ani hi ka zu thuru kha han la thala han sem ta che a han tilu lunga ngur than pari po churang takin aron lut vata chuta chalale lalfanu han in muthut mai chu an mitle mita in tong chiang kher mai reilo te chung chu ham hai izatin anin meldun ngoi maya salame upoin hetiang khopa me chemel thale duom hi chu ala mu hau lo maya ngur thapari te dar pui te me upo khan he sai ka kholal fanu zet hi chu antluk havin aring lovani chutiang bokin ngur than pari po chuan chala anga ami pa mel du zong chu ala mungai bik heklo khuanu samsui ni om reng an ni e zakunga khan alo mu ve reng chu ni in chala hne na chuan tlangwal kan lal fanu hi chu keini po in kan chuang ve viawnia kan tlangwal lai te po min ngai ti rum thina sin nui huwa chunga aron ti ta ka chuan chala chu a har chuak zoka lai zet hian a han nui ve tho a ngur than pari po maisen up chungin akal son ve ngala do phunga po chuan afanu le chala han in meldan vel kha alo mu mai bi khau lova chuti tak maya afanu in avoi khan mu na maya mipa a han ngai ven ta em mai chu makalo ti ru ve hle ringota ngur than pari chuan zu chu aron sem kwal dana chala bularon thlen chuan angai la tok chawa moi hian a han nui se ya sapui ma a po zam ngai lo chala meu po chu azam chetiti der niamole zuin pa chuan deng ria chuan han soile ta phong mai la sai om na lai chu min va ko mu thengem atia upa ho chuan an va ko mu don cheunia an lo ti fata lalpa po chuan in vaka phot chuan kan khuwa in ron riak lut le anga in sai ka chu ka vok pa hian ka lo lom nge ange atia deng ria chuan nui var chuin chala chu sai chal ka nen vok pasum ruk lo bok chu ka nge ta na va thave atia chala po chuan ani khop mai ka nge chu kan tum don nia kan lo kap thei ta hlawani po in sai ngo chu sai ka kholal in moi tu atan kan hu chiang ei tur ani ang a han tia chu thu chuan sai ka kholal chu atilom nge mai e chala I thu sai chuan min tilom nge mai chong tin le rin veng che u sela va hlotling mo te u ti in du sakna a hlan ta hiala ngur than pari la chuan chala chu mit la lo le kin alo thlir veng maya chala chu azakin alai ril ru khop maya ngam lo hian lal fanu chu a han mel le zau mai thina chu ringot po chu ngur than pari lom tok alo tling ve em boxia mi mu lo kara chuan an in det zeu tamaya chu thang se la ta thian dun la chuan an lo mu mai bik lek lo maya arukin an in khau du na
le lam hoinan nuidun le var thina sai ka kholal fanu mel tha tia an sei huai thin chuan ami padu zong atong veta emni don sofa khun om vela chuan sai ka khotlangwal fel deuh pathum ruain sai chal omna lam pan chuan an in zui chuak tadam dama sai omna a chen phul chu an va thlenga an han hoi phei chu sai chal chuan rai ruang alo pot phonga a ngau chu an soi ang tak takin avar vur maya tlangwal ho chuan so le ti le tlan an ruala deng ri chuan thu ro atia an thu pil ta diaka an van neya sai omna lama tang chuan thlifim hi aron thoseng senga sai chuan an rima hriat lo awangin rai ruang kuang chu a in bar zova deng ria bok chuan khaile voma i thian pa chalanen khan va be ro le heta tang hian ngoi rengin kan lo thli rang cheu atia ma se vom lian chuan ku deng chala hian ama in va be se a thalong mo alo ti khau maya chala chuan keima chau zongin ka be du bik love alo ti vata ma se deng ria chuan khai chala kan ma chuan berini alom le nangma nge in cycle chu va be ro le alo ti tlat mai sia chala chu atlom ngai ril ru hle maya ma se a thian te ho chuan chet lak reng an tum ve bok si lo ama chu an papek top ani ti a han riat chuan in ti tlat si chuan kan be po niang chu ati ve ta nge a vom lian ate hian chala hi eng ang taka huai sen le pasal tha nge ani ti riat an du tlata wanga hetia ti hi an ni renga chala chu rang chi nan alo hril fo to thin angin akora hlip sau sawa ruak leng main sai omna chu bokwakin apan ta thuma sai omna bul hnai te a chuan nimbuk trafe hi alo ama chumi phena tang chuan ave phei zela nimbuk chu awa thlenga a han keu de ka sai chu amita jim te reng nen muang chang a rai ruang ei chungin alo ching sur maya chala chuan asilai chuan a han tin wang maya sai chal kol chaldara tak chuan a han verta si maya chu sai chal kol em mai po chuan pasal thakut thlak chu tur lovin alet ngal topa chu vele chala chu sai chunga chuan azuang ka hi vata hladawa cham talua lu amayani deng ria te chu sai omna lampan chuan an tlan phei ta hama chala chuan apuan ven lai chu alo siam thamol mola deng ria chuan chala an soi ang tak pasal tha zong ilo ni ngai hi mo a han ti ringota chala erawh chuan udeng iti za thlak e mai kawan nei wang liu zawk ani e in ngai tlom tak chung hian alo ti a sai ngau chu an han tana asa erawh mi pui phur turin an da a kholam pan chuan an kir le tawang wanga chun zom zel tur